Mizo thon thu chepa hakhata hi tlangwal hmel thatak ani a nupui pawh a hmuh zawlo awangin rei tak nei lovin a awm a a tawpah chuan a hmu ta tawk a a nupui chu dawi thiam a lo ni hlo a changel hmun nasa tak hi khawpui ropui deuhah a han dawi ta mai a an mahni chu lal an lo ni renga chepa hakhata chuan nuam a ti em em a fanut an han nei a a lawm hle a chepa hakhata chu a va lenga mi te chuan an lo ti tha em em a zu te an zuka ran te an talh bawk a a leng chuan hawn leh na chang a hret a lova rei tak a leng ta a fanu kha thingphur thei a lo ni a anu chuan a fanu hnenah chuan chemte ipa leng a lo hawhar mai va ko rawh a ti a fanu chuan a va ko a kapa lo haw rawh kanu in a ti a va ti a chepa hakhata chuan ole a ti a nimah sela rei tak hnuah pawh a haw duh chuang lova a nupui chu a thin a ur hle a chemte ipa va ko leh rawh a ti a kapa lo haw tawh rawh kanu thin a ur hle ani a ti a apa chuan ole ka lo hawng ang a ti a nimah sela hawng duh leh chuang lovin rei tak a awm leh ta renga a nupui chu a thin a ur em em a chemte ipa va ko leh la a lo haw duh lo chuan kan kal bo daih dawn nia a ti a apa hnenah chuan kapa lo hawng tak tak rawh i lo haw lo chuan kan kal bo daih dawn a ti a chepa hakhata chuan ole ka lo hawng tak tak ang a ti a nimah sela hawn reng reng a tum leh ta lova a nupui chu a thin a ur a an khua te zawng zawng kha changel hmunah a chan tir leh ta vek a an nufa chuan puvana hnenah an chho ta daih a chepa hakhata mu hil chu a han har a awmna hmun chu ramhnuai changel hmun hlir a lo ni ta a kamu mang lam emawni chu le a ti a nimah sela amu mang chu a lo ni si lova eitur nei lo chuan a vak ta mai a chutia a vak chu vana tangin a fanu khan a zuk hmu a kanu kapa chu ril tamin khu a vak mai a ti a anu chuan i khawngei em chuan bel te phai thei lo kha thlak ta che a ti a zuk thlak ta a chepa hakhata chuan a ril tama piangin eitur a nei thei ta fo ani vailal pa khuah hian a va kala a hmel a chiat em awangin chu lal chuan a lo haw viau mai a chepa hakhat chokhawrah in elang kei aia i khawrh tam zawk lo chuan ka ti hlumang che a ti a vailal chuan a khua te chu chaw a chhum tir teuh a an han khawrh ta a tam tak an khawrh a vailal chuan a khawrh zo thuai a chepa hakhata erawh chuan a khawrh zo thei ta lova vailal chuan a bel kha vuak ke sak daih ro u a ti a an vuak ke saka amah chu hmawng lerah an zep ta daih a chuti lai chuan a awmna thingah chuan vaiva ho leh vakul hovin ro an rel ta a vaiva chuan vai an tana vakul chuan zo an tana an thurel tur chu mizo nge fingang vai tih hi ani a vaiva chuan vai an fing zawk ang nufa nisi in ang reng an lo kalanga mizo chuan anu le a fa zawk an hrelowang a ti a vakul chuan chung te mai mai chu an pahnin han vovakila anu chuan oi chemte a tianga a fa chuan oi kanu a tiang chu a ti a bawng an rawn kai le anga alu lam le among lam hriat lo ani anga mizo chuan an hrelowang vaiva chuan a ti le a vakul chuan bawng chu an hnawt anga alu lamah chuan a tlan mai ang chu a ti a vaiva chuan a dang a sawi le a thul ke lam le a chhip lam hriat lo an rawn zawn anga mizo chuan an hre hauh lovang a ti a vakul chuan an hria ang thul chu a letling anga a chhin a tla anga an hre mai ang a ti a chung an sawi zawng zawng te chu chepa hakhata chuan a lo hre vek a sava te chu an thlawk dar leh ta a sava te an darh hnu chuan vai ho leh mizo ho chu fin in el turin an lo kal chiam a vai ho chuan nufa in ang reng an rawn hruai a mizo chuan nu leh a fa chu an hre hrang thei ta lova chepa hakhata pawh khian ring ve rawh se an ti a chepa hakhata chuan tiang a la a han vua a anu chuan oi chemte a ti a fa chuan oi kanu a ti a nu leh fa chu an hre hrang thei ta a tin bawng alu lam leh mawng lam hriat lo chu an rawn la le a chepa hakhata chuan a han hnawt a alu lamah chuan a tlan ta a thul pawh an rawn zawn le a
chepa hakhat a chuan a han let linga a chhin lam chu tla ta mai a chepa hakhat a wang chuan an hret veka an lawm em em a chepa hakhat chu thingkaka an zep le talova ni